chibai ve kule le khabu kan cover le tur hi miril rushi sel vak lo le phubalak tumran athalam zonga man tum lo tan chuanin in lo tur ani a chiar lo lo chi po niang hele khabu 48 laws of power hi mishinga theina hai chuak theitu le khabu thil ti thei tak athalo zong po a mansual thei ani wangin tan in then khata khap ani hiala mase kanlo inven na tur jok aware na tur le mishing mi zedik tak shianan atha zongin kan mangke wangkai ni chuan 48 laws of power law number 1 never outshine the master ichunga lengte nang aya chung nung zo ka an in ngai theinan in thup thiam ro ti lom le ming thati tumna lama khan I theina I phau chuak lu tuk palange thik na I hlo chuak pal zok hlau theiani nang aya sang tak le fing zok taka in ngai tierla chumi phena chuan thil ti theina nangin in neyang nang aya sanga omte thu nei tu te shwai tu te kan boss te ponyang chungtla ka ro pui le fing zo ka lan khal lo tur tinani tu po hian mani in rin tok lo na insecurities kan nei veka chu ichunga mi te po khan an nei ani anni ai chale fing kan chung nun jok na kan ti lan fau chuan lua lan an hlona insecurity chok thawin keimani tan athalo theiani nang aya din mun sang an ni ti tilangin shatir fawa tha chejia te in hello dik zia lan tirna thadeu mizo point kan nei ve a lianchia tangwal mel thale to mel thata wanga lar kha anlalpa lalwunga nen hian tawzok ni anin chu fau thinani lianchia khan din mun sang zo ka ding anlalpa laka inda hniam du tamai lo chuan anlalpa bernu puipo angai sakte tur thu in achang tamaya lalwungan a I sik nakal zela hian lianchia hi athi pha hial kan ti theyang ama inral ven buka an ven tira tikhan poiral hawin an thata ni ome in pha hniam thei hi power ani te kan ti theyang hei hi nu hawa amang thiam tak tak chuan an pasal te hnuaya kun reng chung hian thu an nei ru zok tlat thiam ani nu ber hoi her le mit mein aruk taka pa ber athunun thei zia hi kan sha em kan master ai khan kan lo fing zok tak tak thei boka chutianga lo ni chuanin fing lo zok anga lan der mai tur ek nai fatini apuina le thuron imamo ti lan tirnan poi thui lo thil ti swal lui emo shiat lo dera an ne na tanga thuron lak te hi pu te lom na thlen tu tek tik thave takani tin irem shiat na alo thazokin I master aya ming thatna idong do na ni hlau chuan ama fin na zara rem shia ini ve chau thu soya mizi nga po ama kha ming thatna chantir keu turani ni le rc te ang deuh hian me belila rc te hian ni eng takhi achun nun na khum tumin en khal an tum ngai lo chutiang chuan ichunga mi en khal tum lo po ni mai lovin a en na tur kha I lo dal hlawange nok ativat mayang che chuan mi then kha chu engma tilowatia kan om mai po hianin kan lo outshine sa reng thei kan lo en khal sa reng the ni an mani insecurity sa wang zo khan davida po solan athi tlat ang deuh khan hetiang din huna hi chuanin kan tlan chewe meyang pumpel tum emo kan thatna lai te an kianga kan tilang lovin kan thupang kan din mun kan shereng turani a pi te pu ten tuna min du sakawang hian min du saklen don tina nilawa du in kan om thei tina ni heklo du sakna kan don te hi kan chapau puin kan din mun hi kan ta tur ve renga kan ngai turani lawa don't take it for granted atini leilung dana miro pui tak tak te po in chuai hunan nei I master point ong ro phun ala nei nge yanga diktaka thil itiani chuanin nangma nge in ila khum ila outshine ve emang law number 2 never put too much trust in friends learn how to use enemies ichian te kha ring lu tuksu mel ma te man tang kai zir zok ro mel ma te aya min ti chena sa thei zok le lo om zok chu thian te hin ni hei chu pampui lo tam tak po kan om mai theya friend ati hianin
thian kom thin le a zong zong ati na pawh ni kher lawanga kan kom thin ngor a in ka hriat fia dana chuan kan ngai na te le min ngai na tu anga kan ngai kan mi hnai te a khan ngai taila thian te hi dot min hril na sa tu te an ni kan oem in me an ti vak lo chi pawh an soi lang lawang ibula chuan I thiam vak lo pawh an fak sak thawang che nangma ngai na tu te chuan mase kan hmel ma te ero chuan in dot min hril ngai lo ani kan hmel chia an ti chuan I hmel chia min ti topa min fak der ngai lo kan thiam lo an ti chuan kan thiam lo ani top mai ni kan thiam reng pawh thiam lo te min ti sak zok hial mai thei he chu social media hian a chianga I thian te ho I friend ho chuanin I chat lo pawh in chelo e chu ti khati an ron ti thawang che thian te hi kan laka an lang tlang honest tak ngai lo dot min hril hnem tu beran ni I hne na an thu soi kha adik lo vek tina ni lovin adik vek lo thin zok ani thian tha in ho zui ta tamzia te belpa kopui in chu sak tamzia te hi kan shelo mai thei iswa kha tunge phatsan kan ti chuan abul hnaya om thin a chokil pui thin atana engkim huam nia in soitu peterale judan ni kan mel ma te hian min phatsan thei vak lawa min bum vak thei lo bokani achan chu an mani kha kan ring lo sa miawa kan chungchang thu a cheber kan chak lo na lai bera min be thei tu chu kan thian ten ni film khurtur tuna I thian thatak kha I thian ani reng lo thei chu wangin enge I shila enge I chungchang thu I hriat tir kha film khurro thian thalo in thu phi khovela mi hlo beran ni a min thik na tam tak an pai bok I thian khan thil thadeu nei thut emo din hun thadewa thut ta se 100% in ka thik lo kalom pui iti chuan dot tlem I soiti nani una wa po ni tho tunla ya nu fa le pa fa in thik te pon thina ni tik tak chuan alang le moya mi in min lom pui emo mi kan valom pui na kan ti lan sar ang hu hian keini aya an san chuan thinlunga thik na le din mun in anga ding dun le ilatina a vekang hei wang hi nia ama aya thleng sang tura du tu che chun chu inu le pa te an ni an lo ti thin kha mi tor pui chu a ol thina mase mi lom pui hle hi thinlung tak chuanin a harti na kan nei vekani chevek ro se kha mi sing kha kanwati na le kan du ani lawa mani tan kan o ve wang te poni ma na hnunglama thian te rel ching te po kan tam hi inin huat ma lo chu mi zedik tak hi ise thei ngai lowang he hi ngai zonga te thiana te po adik vek nu pa ate in chen che ula an mi ze chen kha chu ise thar chawang chuan thian te le chung te poni se na thoka in chhor lo bok a tha ate ani na a ma son na tur le thu I nei nan chuan tu po sui sela anti dik lo hril ngam kha apoi mo lain kan thian le chung te po kan in chhor chuan du angin kha kan tingam lo thin ani chu ai chuan kan hmel ma te chhor tang kai jok tur ati a ani lo po in thiana siama man tang kai tur hmel ma ti hian hetia hmel ma dik tak kan va huat em lam ain kan hmel share lo te po an ni thei ome haters makes me famous anti china I haters te mang tang kai keu thei mel ma man tang kai mai turi nei lawani chuanin siam chopro atile mia maya hotu le mel ma min ring lo tu te po kan ti theyang te lo chuan thana har thin thil han ti tak tak donila an soi fau thin chu min support tu tam zok chu mel share lo an ni lain min pot muang tu le pot hniam tu lian tak chu leina le thian mel share te an ni tlang pui thin tongkai miron ti kher lo thei soito angin hele khabui hetia pon loi le ngai to chiang mang hlei lo hi chuanin a thlak tia olvia wanga swal thak ti tok te po kan tamang mase chik taka ngai to chi ani a mishing ril ru chung ril bi chian pa zel lo chuan sia thiam har de wanga I thian laka in veng la I hmel ma mang tang kai ro tinani ber chu law number 3 conceal your intentions conceal thup intentions thilti tumte
ithil ti tum le chet lak dan tur an hriat chhuah lo nan thup ngar la puangzar su chui chhuah theina tur che i siam sak lo phot chuan lo inven defense na tur an hre thei don lowa i kal lo na kung jok thui tak ko hmu la tlai khon huwa hre chuak chau thei turin in thup thiam ro mi then khathi chu le khabu phek keusa ang reng hi kan ni a kan hriat dan le kan ngai dan te a remna apianga kan au puya kan thil tum le ruwa man te kan puangzar thin ani a chan ni thei pakhat na mani chungchanga chuan kan tui thewa chu wangin kan ril ruwa om te le kan ma thlir vel te han soi chu an nuam ti hi thil pa ngai takani mani ka thunun tur hian tumlui ve angai baka ahar achan ni thei pani na mitam tak chuan mi bula kan in hona langtlak daka kan om hian mi thin lung kan hne tura kan in ngai thin ma se chu tiang chu ani haulo honesty is the best policy ti kha kan hre thina ma se hele khabu ziak tu Robert Greene hi chuanin dik taka tlang taka kan om hian midang kan tilung ni lo dai zok an ngai thlak du thilte fa lova thu dik kan shil tol mai khan thu dik chu akha anti fau thin kha hlem hle le diklo taka nun tur tina nilovin heta asoi om zia chu kan ngai dan dik tak le ril ruput mang dik tak ang hian nung chuakin tong chuak phong phong vek taila kan boi noi noyang in ringem entirnan i thian nu in korthar anei ta ni korthar ka neya ka in me em aron ti ta a i ril ru chon in me khai ti vak lo ani me vak lo i toy si dung ve rau si in me zong i thlang thiam lo ti kha i ril ruwa i mu dan ani ma se i ka chuanin in me kha na lutuk engzaman nge i ti zom hal zat thin kha i ril ru dik tak kha soi chuak ta lang chuan in kom rei theilo mai thei hei hi chung kwa le chen ho na po adikani i pasal nu emo in mau nu zok po kha inin hmu dan le in ril ru dik tak hanin shil ton thin ulang chuanin inin ngei rei lo mai thei chu chu ni point ma sa khan thian ten thu dik min shil lo thin kan ti kha kan mai za apiang dot kan fa hne mane mai chu wangin an om lo lai ten mi kan rel thin ani an om lai kan soingam lo wangin inu pui pasal po ka ani na tak i hmu dan dik tak kha han shil fak rengte i thian te i chung te bula i soi dan emo i rel thin dan i ril ruduk tak kha han shil vek thin la chu inin mil rei lawang chu chu nia ngoi hun le soi om le om lo hriat angai thin na chan loss of power kan soi meka chu wangin power nei thil ti theina nei i du chuan honesty kha da tha in i tum dik tak thup thin la kha i ti mak mo ni achan chu i in hon pau le shil lok ngai ruat lok khai ol sama iza omna le hlau omna iti nep thin do ta nung kwal renga in thup tur tina nilovin in puang tlem ro ka chawani lo alang sar bera mail hi facial expression hi in thup na tha le ol ai berani Franklin Roosevelt kha a mail lan dana tangin tu man aril ru an chiar thiam lo angai dan te le aron soi chhuat tur te tu mar an chiar thiam thin lo nia soi ani a feelings a mela alan tir ve ngai lo tina ni chu shilok theilo nung chang mele chezia in an tumpui te an chai boy ma sachin chu chu an ni na le tum tak tak hlia na na anin phen na smoke screen atiani hlia khu tu chum ti mai taila mi zo tong chuan chu smoke screen ata na thale deuh pakha chu kaldan phung pattern ngai kalpui renga chu tiang chuan kan kal ring do nemo an ti huna an ngai china thlak le de hi ni bokani atak angmaya kaldan nga ya ibum bek khan anrin lo dewa le thal text na power kha ikuta omdon tinani chu law number 4 never say less than necessary tu le lo thei lo bak soi tam su tongka manga mi ne itum hian i tong nem pole ilang naranin i intikomona i thu nei na itiniam telbok thil thu pui fun vak lo poimo vak lo po thupru le hriatlang ol tak nilowa i soi chhuat thiam chuan poimo mel dewa i chhuat thei
mi thil ti thei tak te chuan kam chhuak an nei tlem thin I tong tam po le thu a thlak I soi chhuwa tam theina asang lo ma sa nen khan in zul de ome tong tam lutuk kha aza om lawa mi poi soi le ke mani ni na tu lo thlenga kan lai lan na kong ani awangin tu lo soi tam lo tur tina ni ber chu he lo a chuan power chakna hi kong tam taka chuanin landan appearance ani a I tong tam lo po le ilang powerful sotang Bible in a lo soi dei to hei chu mi a po angoi reng chuan mi finga chiar ani a hmuya chip chuan mi rem sia a ngai ani thu fingte ingoi tamna le atul chau chana I pek thin na khan in ti la ya re silence ka ron no kha tumin I opponent te khanin an mani kha an ron tong chuakin an ron in puang don ani an chak lo na le ngai dan sang sang te an ron fa don che a chu ta tak chuan nangin be na tur I lo hriat pha ta don che ani hello dik zial lan na pakha chu cha chung changa hianin cha bel deuh chu mi in ngaya an nei maya chap por reng mai anti mai ni mase chap kha tak an han tra ve chuan ani mewa cha chuan kan tia kan ngai poimo mai ani achiangang tikan thu tha tak tak po I soi jin lu tuk chuan an tilang ko monang che tin kan kam chuak te hi kan no re le thei to lawa a thaber chu thunun ani mani in thunun na ilei thunun ro I tumpuin ka a an ma chu ma khal su maro chu ngoi reng hi a thlak ani hun te chu a na me umai chu ti rualin pathianin beng pani min pek laya ka pakhat chau min pe hian chan thata ka nei ome phu chuak tlem la senglu tamro lo number 4 thleng hi ni potta se sia zauna huna chuanin dadu hi sap tong chuanin gonorrhea antiani chu he video atanga thil pakhat tal easier chuak ani chuanin min lo like in min lo subscribe sakve thau donia ka video te min lo en sakawangin kaloma lepeka kani mule thau